Aw kum mawi a chhawk zai chu awm. Aw. E ta han ti ta han tu ai pa mawi dam em khaw maw chi bai. E ngai tak tak tan kan hlan e aw foreign tan. Foreign ami ten. Aw foreign ami ten. Kum mawi hi hretu tam takin awm a. Aw kum engzah maw an tih khan a chin kha. Kum 44 chiah ania tu. 44. A sam hi kumin atang hianin a thuak ve. Aw kumin atang a thuak. Aha. Aw aha pawh la to kim lo. Chuvang chuan Tahan pa tan chu. Aw e. Mi hlun an awm hi hei Tahan an ti nuam khawp mai an za awm thin e. Aw. Pi pi ber te hi Pu Mawia li kua nih chuanin 30 vel aniang a. Aw chung thiam vel. Pu Mawi ni le aw. E a hlim awm thin e. Hei ka la zo lo va a tlai ve ang reng tawh khawp a. Umm awle vawiin hi July ni 10 a ni a umm zirtawp ni zirtawp chhun kan ti tawh mai ang chu ka inchah fo ang khan tunlai chu kan nula tlangval te loh theih loh te nih loh chuan i chhuah vah tir lo ang aw palh kan tawk ang tin hlauhawm a an chhuah pawhin. Fimkhur thei se tih kha kan chah thiam dan a ni e. Umm vawiin pawh hmun dang dang aw hei ka la zawh lo vangin khawi la ngai ka kal dawn khawi lai hmun nge ka kal dawn tih ka hre bik lo a hmun dang dang te pawh kan thlir leh dawn a nia. Tichuan ka hna chu inhriat tawh ang khanin aw chawhmeh chikim ka zuar a ni. Vawksa arsa bawngsa aw chi dang dang ka zuar a. Hei min duhsak in awm zel a ka lawm ania min rawn duhsak chhunzawm zel dawn nia aw tichuan ka video min lo thlir sak tute inchungah ka lawm thin viau ania rin phak bakin ka video ka channel te min lo en sak min lo hlut sak thin a awle a tir tang tawp thleng min lo thlir sak leh dawn ania aw aw hei dikte dawrah au chhuan a a lo awm hlauh mai a a in ka kal chilh ang ka tia ka hman hlei theih bik lo a tah han footballer tha. Eng a khawi hmunah eng position ah pawh a theih vek a chhuahna chu tah han aiawh te a khel hianin keeper ah an hmang tlangpui ta umm kan zawt ve reng reng e hei an la zo chiah lo na quarter final an bei mek a eng ram nge champion tura i lo rin le u chuan. Ka rin hi chu tunah hi chuan friend hi ka ring ber a. Aw. Mahse chu football hi chu van nei leh van duai a ni ve a. Tuna an khel awm dan leh an position kal danah chuan friend hi an tha ka ti ber. Mahse chu football chu thil danglam kal thut thut a nia. Norway te pawh hi a rawn kai ve thut thei a tum loh deuhin khawvela bara khai dawn chuan Norway, England he lamah hian kai te nge maw ka lo ti mai mai a. Mahse chu keimah chuan 190 ah chuan friends hi ka ring ta ber mai an khel danah chuan chumi deuh ber. Ring an tam khawp mai kumin chu an rual a a hma tlan pawh A ring dik kha pawisa pawisa te kha ni sela cheng sing khat cheng sing nga te pawh ti la maw a ha fuh ka ring pu vai deuh thei dawn a maw i tian tiang final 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 ah a ring dik bakah goal eng zain nge tih vel te pawh kha ti tel ila chuan khatah khan pawisa kha a ring dik kha ti tam deuh ta ila price kha maw minute ku ze minute sawm ka chhungin goal a ring dik tih ta maw kha pawisa sing ni tum tih la that ka ring aw ka la fang kual ang tun hi chu aw champion tur ten ka rin tir tawp hria mahse ka chhinchhiah vek tho a ni aw a tam zawk hian Argentina an ring a ka ring lo Argentina hi defense an chhe lutuk a chuan Messi a ngawr ngawr deuh ah hian ni mai a Ballon d'Or pawh chu ti luan ni lo Messi a vanneihna hi na kal tluanpui ah ka ngai a keimah chuan France hi khai rual chuan ka ring deuh ber ta mai. Hei kan en ngun ve ta tawh an game vel te chu kan hmu ve hlawm tawh a han thlir an thlir chuan France chu an rinawm deuh ber. An tha rual khawp mai friend hi maw an lawm an lawm bawk a. Aw he lawm awm e chuan aw hei dikte hi chu a dinna a la ding ta ngar ngar a kan hnung ka zawh khanin Argentina Portugal a ring a. Aw chuti maw. An ta fel der tawh a. An sawn leh. A lo insawn thut a nih dawn chu kan hnung khan an tlak hlim khan a tukah ka va tia Argentina Messi a team a ti maw. E i hnenah chuan Portugal a ti maw. Kum dangah kum dangah kha chuan Portugal kha. Quarter pawh kan thleng pha lo in ka hria. Khawvel history ah World Cup a zawn a lak hi awm ngai lo maw? Argentina chu tun tum quarter ah hian emaw semi ah an tlak ka ring. Final an kai ni pawn pahnihna ni mai a thei lo. Khawvel history ah aw. Aw tia World Cup han chawi zawn no maw in chawi zawn kha khawvel kal dan a maw chutan lo la zawn a nih chuan khawvel a inher danglam ni mai. Dikte chu a ring dik lo nasa dawn a ni. Final chung kai chu ka ring a mahse pakhatna erawh chu ka beisei vak chu. Tan ve hrim hrim a tawh aw final chun kai ring bawk a. U chhuan a sawi ang khan ball chu mum a a sawi theih miah loh hun pek belah tunlai phei chu hun pek belah a in kham bek viau duh leh nghal a maw. Tihsual palh leh thil danglam a thleng te ni chuan sawi theih lo maw chu chu ni der mai awmzia chu. Eh ani chuan aw ka lo maw chuan aw le aw dik te aw le um hei Chawhmeh te bawng lei min lo dawr a, ka lawm khawp mai. Aw chiang hei tleirawl te. Bawng lei maw tui lawm bawng lei kha maw ui kei chu engtin nge in siam thin i maw. Purun sen purun var sawhthing nen khan Aw hei lehlam lehlam in bawng lei min lei sak a hei aw sang hei hi nia aw eh bawng lei siam tui thiam hlir in hei Kan mi vir Ani hi mikhual ka neih phei chuan ka la ruai dawn a maw chuan ka zai thei Min ball tan riau mai a. Aw World Cup hun lai ania hei a lang nalh vek tho awk hei ka man khai ngawt baih a eng lutuk thian aw rawh tan Hei thian paka pate thian nu nei nei te dawrah heng hi an jersey hei tuna pakhatna la tur Spain kawr Spain jersey mawi tak kekawr nen thian hei engzang nge pek theih singthum sangthum aw hei hi a that a than tha maw singthum sangthum umm hei tunlaiah kan naute inkhel an awm a futsal lamah te pawh heng hei ram form te hi a hlu a tuna world cup khel mek Portugal hneh tu te jersey umm chuanin Argentina kha aw aw hetah hian ti an ti mai ang hei Argentina aw thian hei a rate an ang tho mi Argentina hemi jersey pawh hi aw khai sam aw aw a khai a aw Messi te ram form a ni ta jersey hei aw chuanin aw hei ram tla tawh chu ni nan hei pawh hi a hlu a nia tla tawh mahse maw hriat reng nan Brazil e aw hei thianpa rawn thleng hei a neitu pa nia thianpa kap kap a aw hei kan pet hun lai a ni chu a la khel a hei keeper leh a pet ah pawh tha umm chuan hei Portugal si Ronaldo te ram form a ni ve ta a chuan aw a sen pawh a awm a tam mai a hei aw eng aw England pawh hei e England pawh hi pakhat na la tur tho an nia England hi ka tan ve a an cham chu ka ring lo nan England ram hi ka tan ve maw chuan Argentina pawh ka tan a nia pakhat na an lak ka ring a ka rin hlir an dam tawh leh nghal a France hi nei lo an zo tawh a ni aw France chuan Colombia kha lo en aw hei hi Spain tho maw aw rawng rawng chi eh ni chin ami nen khanin a sen leh a var awm a ni aw eh khai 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 tam mai chu bakah kekawr bul nalh tak tak hak nuam tur te umm ah aw. Chuanin hei kan fate aw Messi fan tan aw hei hi chu kum linga velin ha thei dawn ni hei hi kum sarih atangin kum ruk atang kum sawm aw sawm pakhat an mahni len dan zir te pawh a ni ang chu maw chuan pheikhawk aw an nei kim vek pheikhawk eh sport lampang a kaihhnawih pheikhawk jersey mawza tin ball te umm aw world cup aw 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 nih chu umm e a va nalh ve Argentina hei ka hmu ngai lo nih hi hei hei thianpa engzah nge a nichin mi nen than ang tho tawh a engzah nge tih kha. Thum thum. Thum thum. Aw. Burma sing thum sang thum a nih chu maw. Chuan thian hi hian he lamah hian eng nge? Aw. Season thar season thar ho a ni. Aw. Japan pawh kan nei. Hei Liverpool a nia hei Man U var a nia. Aw va nalh ve Manchester pawh hei. Aw season thar vek. Aw a thar tana. Manchester hi nghawng nei. Aw nghawng nei maw nghawng neih te pawhin duh thin a Japan pawh a nalh reuh anih chu tawh an tial dan teh chu maw eh hei an dawr ami ih jersey kan lei hianin lawmman pakhatna kan la ziah ania pheikhawk pawh ni lucky awm ve hrim hrim a chuan midang aiin an pe tlawm thei a. Chuan an jersey hi a quality tha a aw hei hi aw Messi a club khelhna maw aw hei Arsenal fan tan pawh eee tunlai chu hei eh cham englo ah khanin premier khan an champion a premier league ah khan champions league pawh an champion leh tep nan umm champion league pawh hmuhnawm thin khawp mai aw. Ni dangah aw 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 tunlai thil hei a thleng hlei thei lo zawk a an ni hmun hla tak atangin thlawhna in an bungrua te a thleng a mahse an ti tlawm zawk a nia midang ai hian an duhsak dawn a nia lawm an lak theihna jersey pheikhawk tawle hei tah han bazar tlak lampang gate sir lawk a nih chu man hawnna hi. Umm Royal City damdawi in Kalimeu ah damdawi in ding hmasa pawl kha a ni a kan hnung khan ka nu tah hianin an mutpui ta Rangoon kal hma khan maw khu lam khu Kawlpui lam Kalimeu lam pan na ania khi lam khi Satawm tah han lam pan chho na a ni umm. Tun hi hei Samiau kawngpui Phungdi chawng kawngpui chhuk thla ding lamah ka kawi tharh mai a tun hma Mister Jean kawmchhak kawng a ni umm hei a nusa pin chawhmeh bawng thin leh bawng sati te min dawr a a lawmawm thin khawp mai a ni min duhsak tu a ni a umm lo aw tui hnai hlawm khawp mai lo inchawm tha nasa rawh aw ka lawm e nusap umm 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 saw vei lam ngatin hna lo thawk a kan en nga aw eh i thiam lam i hman loh zawk a i thiam loh lam te i hmang a e eng tur nge hei hi pa e ei mahni ni khawih thei mai a midang rawih ngai lo in e tah han satawm sa miau kan pa te chu an mahni in to delh thlap mai a ni thil thiam hi an lo nei chikim a salap chhun lam pawh an thiam a hei mistri lam pawh tu dang rawih ngai lo in an lo ti thei mai a ni. Aw tiau phur tam khawp mai hei e world cup te en ve tawh em a chhuak tlai thei tuk a maw ni e thawh hma ngai chi nia kan tlin meuh lo ni tawh e eng ram nge tan ve reng reng an zawt ang ka pa hi aw Portugal i tan an tla tawh bawk sia tan hi Kan lo nei ve an tla phawk phawk mai tawh rawh. A champion tur hi tan daih mai la tawh rawh hriat sa loh nan. Hei a vei a vei lam ngat in aw. A tun hma in i zir ve nasa em? Furniture lam te pawh hi tih theih hmel khawp mai workshop in hawng tawh te anga zai dan hi dik khawp mai a ni a ngil khawp mai kha thawh nuam le tah hian footballer hrang hlui u chaw thu khawngaihin ê i dam maw ê ê ê ê aw number 9 ngat a la ha nia umm forward tha an unau ball pet thiam ball pet thiam ang chaw thuna kan tih kha nia eh an hun lai kha chuan pui tak an ni a ungun thana te ho nen kawlpui an pet lai kha chuanin an dawk zawk zawk zel mai a ni a nau pawh ball pet ball pet thiam tho a nia buh buh thuna. Tuna kawng hi kan kal zel chuan Varpui LCK lam kha kan thleng dawn a ni. Aw thian parina teinah chawhmeh aw kan dah lut lawk ang aw bawng lei min lo dawr thin a kan pe lut lawk ang e mahni chu kan ti lang hrih lo mai ang. Aw tun hi Varpuia ka awm a tuna ther chho saw sikul lam pan a ni ball pet field lam maw chawhmeh a nuse ni ten min lei sak a hei a fate inah ka dah zawk a mahni lo awm lova kan phone sa vangin ai saw Varpui lungphun kha a nia Varpui atangin. Tah han lam tun hi ka pan leh dawn a ni a dang chu ka fang hman tawh dawn lo a tihian haw lam kan en leh mai dawn a ni aw. Lumehna dawr te a nia. Thir chhe zawrhna tam bawng sai maw tlai Varpui sa dawr bawksa leh bawksa an zuar tlangpui a Mizo hnahthlak vek an cheng a tah han hmar lampang a ni Varpui hi maw lai hi TTC Bible School ka video hmasa ka video hmasa ka rawn tih lan nual kha chhung pawh tichuanin Living Sea Sikul khi mi thler chho lamah khian a awm a Living Sea Sikul 3S petrol pump maw helai hi. Helai atang hianin tah han G group a ni A B C D E F G maw G group a ni a hei Pu Thanbil Luaia compound Doctor Thanbil Luaia ti zawk ang aw Uisili damdawi in lo din tu kha ania. Ồ, ờ ờ ờ hmangaih a umm helai hi G group vawksa dawr ania vawksa zawrhna dawr maw helai T M C sikul panna lam kha ania ka sawi fo ang khan tah hanah hian sikul hi a tam khawp mai a umm hei Y Y C W private high school kha a ni. Hei pite hi hnung lam zawn kan la ang kan la ang an pa an pa hi kawm ka tum nan an awm lo a. Chawhmeh te min lak zawh sak a ka haw thei dawn e bawng ir hei che tang pan che tang pan a lo kang a e pakhat hi chu ei sak ani thil siam hi chu a tui lo thei lo a ni kan duh tawk mai ang tih kha ni mai rawh se interview hei a ngam chiah lova la naupang a. Umm ka chhuahsan leh mai ang sawi ang khan an pa lo awm lo va an pa hi furniture lampang thiam em em a nia tunlai chu dam lo a tam a an ni pawh an lo nuam sam viau lo a chawhmeh te min dawr zo a ka lawm khawp mai. Chuan FP group kudam aw bungbel dahna helai hi Pu Siama te Pi Ziri te min an enkawl a maw FP group Mizo thalai pawl tih khan a inziak kha helai hi nau thara te in ania. Pu Zarzoliana te in a ni. Hian C2 swimming pool awmna kha lai kawng sutna tak hi nia block khat tawp hi ni zau hem hem khawp mai rambuai hnuah khar a ni a hei enkawl tu mumal an awm tawh lova pan nasat kha a hlawh viau nan thla te khan inbual an awm reng a maw helai hi Pasawma te in Doctor Lutea a ni a Maxwell ram lo tan i entirna a ni. EFC biakin umm siah deuh te in zirtir hna sikul ah zirtir hna rei tak lo thawk tawh kha a ni a umm hetah hian duh tawk hnai ta mai ila helai hi Pu Saichhuma fam ta te in kha maw aw a fapa U Telia. Nia F group keeper tha a nia palian em em mai umm ti kha ni phawt rawh se vawiin tluang takin umm ka hna te ka kal leh thei a ka sawi fo ang khan kan ram buai karah ti hian ah hlau leh khur chungin aw hlau leh khur chungin en vak lawp lawp a ni a min duhsak tute zarah ka zo leh thei e ka lawm tak miau miau a ni Pathianin in hnenah hna thawk thin a. Foreign atang te khawchhung atang te ah nu leh pa ten min duhsak Pathianin duhsak tu min pe zel a ka lawm hle mai tin video te pawh eh min dawr thei lo te pawh khan min lo en sak zel a ka rin phak bak ram hrang hrang atang te maw tichuan Aizawl lam Champhai lam aw Lunglei lam Lawngtlai lam atang te pawh min dawrin awm zel a inchungah lawmthu ka sawi tel bawk a ni. Tichuan hei tah han hi aah a va zalen ve tih te zawhna a awm a ka video atang ringawt chuan a ni maithei a amaherawh chu umm a zalen viau lo a nia a ram chhunga awm tan chuanin kan ral ṭi ni keipawh hei ka video lakah hianin aaa in hmuh chak zawng te a khawpui deuh in tha deuh ang chi te kha ka rawn ti thei lo a chhan chu duty awmna bul hi ka tan a him lo avangin maw tih te kha kan sawi tel duh a chhun en lai pawh hian kan vak chhuak hi kan hawi deuh zawk zawk mai a rilru zalen lo pawh ni se. Ehh dam teng kan awm anga video thar hmuh dawm deuh te nen pawh rawn let leh ka tum dawn ni aw ka video te tir tanga tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm e bye bye ule.